Pathian thui ngaithla ang. Tin, Davida chuan, Chung ho chu um ila, ka lo um phang em le? tiin Lalpa zawt a. Ani chuan a chhang a, Um rawh, i um pha ngei ngei ang, i chhan chhuak vek ngei ngei ang, a ti a. A thu kan chhiar Kohhan ho tan Lalpan malsawm rawh se. Malsawmna dilin i tawngtai ang. Lal ropui bera vana awm chatuana danglam ngai lo kan Pathian nung engkim ti thei. Nang chu chhuan zawng zawng chenah kan awm na i ni. Tlangte leh leilungte pawh a din chhuah hma daihin Pathian i ni tawh a. Leilung leh a chhunga thil awm zawng zawng hi i ta vek a ni. Nite, thlate, Arsi te hial pawhin an en nain nang chuan fak che a. Hringhna leh par mawi zawng zawng pawhin an mawi nain an fak che a. Hram thiam chi tinreng te pawh hian Lalpa, nang chu zaiin an chawi mawi mup mup thin che ni. Chutiang khawpa Pathian ropui leh thiltithei ber Pathian ni si a chu. Keini misual i laka rinawm lo fo te pawhin kan duh duh huna kan ko ei thei a, inngai tlawma inhnuhhniam avangin lawmthu kan hrilh a che. Chu mi zarah i rawngbawltu-ah mi fel chauh te i thlang lo a, mi tling lo leh fel lo zawk te pawh Chanchin tha hril rawngbâwl hna kan kova i nghah ve phal avangin lawmthu kan hrilh nawn leh a che. Keini aia tangkai zawk khawtlang leh i kohhran tana mi fel zawk te thlan mual lama an hahchawlh hnuah minung rama dama min la awmtir ve avangin lawmthu kan hrilh a che. Hallelujah Lalpa i hming thianghlim hi fakin awm zel rawh se. Beram no an thah hnu khan Lal thutthleng a thu a, he khawvel ro hi rel leh dawn avangin lawmthu kan hrilh a che. Khawngaih takin Lalpa helaiah bial thupui um rawh, i la um pha ngei ngei ang tih kan zir tur hi. Malsawmna kan dawn theih nan a tharin kan tan van tukverh te kha rawn hawng leh la. Khawngaih takin Lal Isua chawimawi nan thupui malsawm ang che. Isua hmingin i khawngaihna i hnenah kan dil e. Amen. Dar sarih leh chanve Pathian thui zir tan ang u. Kan thupui sawifiah tur hian a thu hmasa lam hriat hmasak deuh a ngai tlat mai a. Tichuan thupui pawh hi an rawn thlang fuh em em mai, ngaihnawm ka ti, ka chhiar zawng pawhin lung ti leng ringawt rawn thlang thin hi a sawitu tan a hahthlak a ni. Mankum Good Friday a ka sawi te kha hahthlak lutuk. Thawh lehna ropui chu an phum ti a nia, a mang an thlak lutuk a, Lali chuan phum te ti mai sela a harsat loh tehlul nen thawh lehna ropui chu an phum. Tin Champhaiah Pavalai meet-ah kal la, tun hnuah tisual leh tawh suh. A mawi tehlul nen Bible an rawn lak chhuah ber kher kha a buaithlak a ni. Pavalai meet a ni sia. Kal la tun hnuah tisual leh tawh suh a tha lutuk. Mahse kan an zir tak tak dawn a, hmeichhe uire chanchin kha lo nia. Pavalai kal khawmin hmeichhe uire ringawt alawm kan buaipui le. Chuvang chuan tun tum hi chu kan en thin a, sawi pawh chak awm zual tlat a ni. Kan bial hruaitute hi An hawi zau hle tih a chiang a, hei hian min ti phur leh zual a ni. Tichuan kan thupui lo chhuahna vel han en puat puat dawn ta ila, bung 27 na daih atang lo kha chuan a chiang thei tlat lo. Israel lal Saul-a a thil tihsual avangin Pathianin a hnawl a ni. Ai, chu hnawl tawh hnu Saul-a amah aia lal tur Davida hriat hi a ni tawh a. Marawh chu he pa pui ro hian a aia lal tur hi a itchik tlat mai a ni. Mangan thlak a ni aw. Tichuan thah tumin a um a um mai ni. He ni a ti ro. Lal hun chhung rei lo te thla hlel a. Lal leh turte tana hnawksak pui puia thil ti thin hi kan ramah hian an awm ang em? Hei keini pawh Speaker kan nia, kan Speaker reng dawn lo. Nakumah kum lehah te pawh kan interview leh ang, kan tling tawh lo mai thei, khawvelah kan awm tawh lo mai thei. Kan awm chhung hian lo la kal leh turte tan phurrit kan siam em? Chu chu ka inenna a ni thin. Hruaitu kan ni kum hlun dawn lo, a lo hruai leh tur te tan hei hnawk pui pui hnut chhiah kan awm ang tih a hlauhawm thin. Duh tawk phawt ang, kei chu lang tur ka ni, ani chu tlatlum tur a ni. Heng te hi aw, luh vak mai a hlauhawm zawk e a ti rawh u. Tichuan, Davida erawh chuan hriat thih a nihna kha Saula khan thah tum mah sela, lal hriat thih chungah kut inthlak tur a ni lo. Kha Pathian thu kha a hre chiang em em mai a, thah tumin umin bei bei mah sela, Saula chungah pawi a sawi thei miah lo. Samuela pakhatna bung 26 chang riat daihah khan Abishaia, Davida humhimtu, a sipai a kiang a ding thin khan pukah khan Saula a lo muhil an hmu a, chaw veleh Abishaia insum lo. Vawiin hian Pathianin i hmelma chu i kutah a pe ta a nih hi, chuvangin fei hian vawi khat leiah hian kan chhun bet ange. Ka chhun nawn leh tawh lo ang a ti a ni. A awmzia chu a thi khawp ang tihna a ni. Chhun nawn leh ngai lo ang. Marawh chu Davida chuan Abishai hnenah, Ti suh, Lalpa hriak thih chunga kut thlak thiam chang tu nge awm ngai? E khai, nu ho bula thusawi kan nia, ka nunna hian thlamuan a duh lo, Pathian ka hre reng a, ka buai thin. E! Davida hian thlamuan duh mai sela chuan Saul-a kha talh mai sela, a thlamuang mai tur, amah tibuaitu an awm lo mai tur, amah erawh chu hriak thih chungah pawi a sawi thei lo a ni. Le, kan thupui kal zel kha nia i pawt fan deuh ang aw. Tunlaiah hian kan ramah Lal hriak thih zahna a tla hniam ta em? Mizoram hian he thu hi kan hriat thar leh a ngai ta em? Hriak thih zahna tlachham kan pung mek em? Dik tak chuan Kohhan ho rorelnaah pawh hian khawnge thahnem ngai kan ni bawk a, Zoram tan hian Kohhan hmeichhia hi in pawimawh em mai a, amaherawhchu chu dai pelh pawh in nei ang tih a hlauhawm. Rawngbawltu rawih nikhua pawh hian upa te ho roreltu an nih laia lo inrawlh reng mai. Mama pa chu chu tha lo maw? Pa chuan an ruai a, a tha khawp asin chu chu aw. Lo ti zawr zawr, Kohhran upa maw inti ve tlat? Hei hi ka ringhlel deuh riau leh nghal a ni. Chu mahni in en chhin teh ang aw. He i kalsan leh nghal mai ang kha pawh chu mai ni lo, Miriam-i te kha nu ho zahawm tak te u en chhin teh u, chhandamna lawmin tuipui sen kamah an han lam mai kha chu a pui asin, engla ngen sak kha Lalpa chu fakin awm rawh se, sakawr chung chuang te tuia paih thla a tih hla khan sa a ni, tunge khuang vua? Awle Miriam-i helai tak te pawh hi Keini mihlim nu ho ko han ti nungtu ber kan nia, kan over hret thin a ni aw dik tak chuan an han lam a, khuangpu bulah vawrang rawh, vawrang rawh han han ti ringawt mai te hi. Khuangpu te hi an tawngtai thlap asin, keyboardist te an tawngtai thlap a, Lalpa tha taka ka vuak theih nan min pui ang che aw, i lo kal hma dar rik hmain an thu tawh a. I lo kal ai rawn lam a, vawrang rawh, vawrang rawh han tih ringawt. Ka khuang vuak tum chu ni se la maw, khuang vuak fung ka pe em em ang, kha vaw rawh ka ti ang ka lam daih ang kei chu maw. A Zoram hrim hrim an mang an thlak tak a ni, camping campaign crusade kan han nei a, nu ho hi chu an tang a nia, team ho lam kan han lam lo deuh a, boruak siam ro, boruak siam ro. Boruak kan siam thiam lo maw? Tuma oxygen siam thei kan awm lo maw? Kan tang thei a ni tiraw u. Miriam hian lam chiam mai chu a lam nasa asin aw. Bible hian a ziak vek lo. Lalpa chu fakin awm rawh se, sakawr chung chuang te tuia paih thla a, Amen, e khai, a bei nasa ngawt ang. Amarawh chu khami tum khan Lal hriak thih Mosia lam miah lo tlat mai a na le. Lal hriak thih Mosia lam miah lo kha Miriamin a sawisel ta vak mai a ni. Tichuan a chungah enge lo thleng ta, a phar var vo mai a ni. Chutiang bawk chuan Mizoramah hian theihtawpa Kristian chhungkua buaipuia Lalpa leh ram tana nun zawng zawng hlan teh u. Kan chai loh tur hi kan chai tel palem. Lalhriak thih zah lohna a lam nasa alawm Miriam-i kha. Ui ui a ti nasa ang, bei nasa lutuk. Lalhriak thih lam ve lo kha Kush mi nupuia nei vel a, a bei hrep mai a. Van a rawn inhawng ta a, Miriam-i a phar var vo mai a ni. Zoramah pawh hian Kohhran hmeichhia mihlim ropui tak tak, Lalpa ina chawimawi em em, Lalhriak thih, Pastor te leh Kohhran Committee dodal ching mihlim phar hri vei Zoramah kan tam. E, ta mi pawh kha awm a phar deuh a ni lo maw? Kora, Dothana, Abirama thusawi te chuan thiam lutuk. Mosia chu dang awk. Mosia in thusawi an thiam daih. Mahsela Lalhriak thih chu Mosia a ni. Mosia chu dang awk. Dang awk thusawi thiam khawiah man awm lo ang. Ka hmusit lo a chian theih nan Mosia dang awk tawng ban chi ti a nia, dang awk khawngaihthlak zia chu maw ka hmusit lo a nia, mahse thusawi a chian nan pa pakhat dang awk pawh sih phir ti rawh an tia, a seh a seh a seh a kawlawsi pa ti daih mai sin, sih phir ti rawh ti na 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 kha Kawlawsi pa chhuah thei hram a ni. Mosia chu dang awk, thusawi a va thiam dawn lo em? Amarawh chu maw Kora, Dothana, Birama an dak cher cher mai a. A tawpan thusawi thiam avangin min an chawi mawi a, Lalhriak thih Mosia an do dal ta. Van atangin lei a, van atangin mei a rawn tla thla a, meiin a rawn hliau hlum nghal a, an pathumin An hote zahnih 50 an awmna lei a kak thut mai a, lei kak an tla thla vek mai a, lei a chip leh hmak mai a, a hrana thlan lai a ngai reng reng lo maw. Chuvangin Mizoramah hian maw keini ang inti thusawi thiam pui pui, Pastor leh Upa Lalhriak thih dodal avanga Thlarau Thianghlim meina hliau hlum Chutiang bawka Thlarau Thianghlim in a lei ka kina lem Mizoram an tam tawh lutuk. He zir tur hi kan thupui hi zau sia, vawi hnih lai Davida hian Saul-a nun a zuah sak hnu pawhin Saul-a hian thah a la tum zel bawk sia, a um zel a, Davida mang ang ta lutuk a ni. Ka lainat a ni. Samuela pakhatna bung 27, chang 27 ah Davida chuan a rilruin, Engtikah emaw chuan Saula kutah hian ka la boral ngei dawn a nih hi. Filistia mite ramah tlan bo aia tha hi ka tan a awm dawn lo a ni. Khawngaihthlak mang e. Helaia Davida hoten ram chhuahsana inhumhim nana an hmelma hlun Filistian bel hlauh mai hi Ka tlai kha sermon tura tam khawp mai a, an va belh tura lah hi kan ngaihtuah thin a, belh tlak a nih hian ka hre lo a ni. Hebrai mi pawh ni si lo a, Gat khua mi ni leh nghak la, Moa ka fapa Akisha kha a nia. Tin, hmanah a tlanchhiat hmasak tum khan Davida khan that tep tawh leh nghal a, engatinge he pa bawk hi belh a va tum chu aw? Umm. Kha mi tum pawh khan a tal chhuak lo teuh a ni aw, hmel hriat loh mi anga va kal dek dek kha a tum a. Amarawh chuan lo hre nasa si a, he pa hi ni lawm i, Saul an sang a sang, David an sing a sing, hei nge hi lawm Israel lal tur chu. Marawh chu maw Davida chu mifing a nia, a aa der nghek mai a, kawngkhar te hlam vak vak a, A khabe hmulah chil thli te ti thla duah duah a, lal tih chi loh te sin aw. Mahse pawi lo, thi a hlau a ni. Tichuan engtin tin amaw khan a chhuak thei ta hram a, khatarang khan a dulam pukah a lut ta a. Inhumhim tumin tah khan a awm ta reng a. Khatiang lo ni tawh si, engatinge a vawi hnihnaah he an hmel mahlun Israel te that buaih buaih thintu engatinge pan leh kher? Hei hi mak lutuk a ni. Mahse Davida nun atanga ngaihtuah chuan hmun dang a vang em a, dam chhuahna awm chhun kawng dang awm lo angin a lang tlat a ni. Helai tak hi hrilhfiahna lamah ka zawng hmu mai lo a, Pathianin a training tir nge Pathian a ring zo lo zawk? Khalai kha a ngaihnawm dawn lutuk a, bialtu pastor zahawm tak ten la sawi fiah sela kei atan pawh a van tha dawn em? A hun tawh harsa tak mai chuan an hmel mahlun Filistia mite a pan tir ta a ni. Ka lai tak pawh kha sawi zau tur a awm ang ti ru. Harsatna, manganna hun khirh tak tawh lai hian rilru a fim thei lo va. Maw? Himna kulhpui Lal Isua bel lo va, thil dang belh kan ching hian hmelma min ti um pha lo thin a ni. Chuvang chuan uluk deuhin kan thupui hi zir tiang hlimna tur tak tak ni lo, a phaw vuak hi kan buaipui a. Chu chuan ral kan beih hi umphak a ti harsa tlat a ni. Kelkanga harhna thleng lawmawm lutuk kei pawh ka han kal. Kelkang te phei chu maw ka inti neitu lutuk. 2003 kumah kan kem a, chumi hnuah min ruai leh vawi thum lai min ruai tawh. An upa chawi a, E Pathian mi tak mai khi, khi pawh ka hruai zek tawh alawm, harhna thlen hma khan. Phai lenga ka hruai tum phei chuan hmanna tur ka hre lo a, pulpit atangin ka phuah chawp a, hei kelkang upa ania, tawngtai dam thei ania ka zu ti ringawt mai a, ai a thlan hi tla zawih zawih mai a ni. Naktuka thlen inah dam natna nei apiangin in pan dawn nia ka ti a, a lo hawi chhuak ngam tawh re re lo. Zingah tawngtai inkhawmin a tukah ka zu kal a, an in ka zu tlawh hmasa thlen in mi 35 hian hming an lo ziak tlar thap mai a, bei rawh bei rawh ka ti ka rilru in. Upa te chu maw Pathian hian talent a pe tha lutuk a ti a ti a maw an dam ve nual tho a ni. Pathian hian a dah hlu em Kohhran upa chu. Tah chuan enchhin teh ngaw khatah te pawh khan kei chu ka ti. Lalpan harhna ropui tak min pe a va lawmawm em? Kei pawh ka han dam phah ni te pawhin ka inhria a ni. Amaherawh chu a buaipui lo tur zawk zel hi kan buaipui zawk zel em? E, kum 50 te kelkangah khian harhna thleng sela, a tlang khian a khua pawh awm lovin a lei zawng zawng khi kan ei zo vek ang tih hlauhawm tak a ni. A ni lo zawk zel hi kan buaipui em aw? Nu ho zahawm tak teh u. Kil hrang hrang kha ngaihtuah chin teh u le, lei damdawi te kha. Hlimna kulhpui bel lo hian engemaw mak pui pui Lalpa leh thil tih theihna lam ni lo, ral kan umna kawnga min ti buai thei, min ti chawl thei zawk. Harhna lo thleng a, a Isua aiin van tirh koh tih mai mai te kan Buaipui a, an um dum dum mai ni lo ami? Mualpuia van tirh koh a inlar an ti. Mualpui bul lawk Republic kawipuia awm kan nia, an lo kal sup sup mai a, an lo haw kawngah tui te ka lo chhawp a, an rawn Hallelui chho va, chang leh ka lo Hallelui pui ve a, Isua hming an tih kha ka lawm a ni. Khawiah nge in hmuh van tirh koh chu? ka ti a, parda phenah lo lang thin an ti a, ka awih vak lo. Ka vantirhko kha ka duh aiin a hman tlat. Parda phena biru zuk zuk tur hian Lalpana vantirhko hi a rawn tirh ka ring lo reng reng ringawt. Mi parda phena biru zuk zuk chi ka ngaisang lutuk lo khatiang vantirhko kha. Khawnge hmanni kan Synod in min han tirhna te kha aw inkhawm an lut lo. Presbyterian kalphungah chuan dar a rik chuan rawngbawltu bik phei chu kan kim thap. Dar a rik chuan khuang a ri nghal. Amaherawh chuan khua chu maw pawn an awm thup engvangin an mihlim pakhat khan inchungah Lal Isua rawn thu thin a ti. Chumi hmuh tum chuan an kal khawm a ni. Ai ka haw lutuk. Thu ka sawi ve ta a. Kan thlarau chan hi Biblical, Bible, thu in chang ang u. Kan Pathian thu chuan in tan hmun siamin ka kal dawn hi, in tan hmun ka siam zawh hunah ka lo kir leng a, ka hnenah ka la ang chiu a ti. Tunah a lo la kir lo, a la siam zo lo tihna a ni. Nangni biak in chunga. Nilum ai mai mai hman a ni lo ka ti a, an haw phian leh nghal a. Isua hi kan ngai nep lutuk thin alawm mawle. Vantirhkoh te ka khawngaih takin thlir chhin teh aw. Vantirhkoh te chu an tawngtai laiin phula beram an riah chilh a, an bula lo eng pup mai a, an buai re re lo. Hei! Kan tawngtai lai hian kan bul hi eng ta pup mai sela, enge kan ti ang? Enga? Kraws ka phun ang a. Eng pup sela, Vantirhkoh a rawn eng pup a, eng an hmu, an buai lo. Vantirhkoh awm mai mai lo, a lo kal ta. Hlau su lang ngai ro, mitin ta tur chanchin tha lo awm em em in hnenah ka rawn thlen cheu a ni. Vawiinah hian in tan Davida khuah chhandamtu a piang ta Lal Krista chu thu pawimawh sawiin a lo kal, a biru lo. Vantirhkoh an hmu, an la mang ang chuang lo. Chu mai ni lo, van a inhawng, e e e, a chiang asin. Vana mi ho mipui an rawn zai, eng hla nge an sak? Chungnung berah Pathian ropui takin awm rawh se, lei chungah lawm em em mihring hnenah remthu leng rawh se, a rawn ti a. Chung zawng zawng kalsan chuan Lal Isua chibai buk turin an kal daih. Tichuan kan chiang em? Um rawh i um pha ang tih kha a la thleng hman lo a nih hi, a kal kawng chawval a nih chu. Tichuan i kalsan leh ang. Moa ka fapa Gad khawlal Akisha hnen an thleng ta a, hei pawi mak lutuk chu Davida leh a nupuite bakah a sipai zaruk lai mai chuan Akisha hnen an va thleng a, inhumhim duh khan, la sawl a hlau khan lawm takin a lo dawngsawng a ang tlat he pa hian Bible a lan danin He thu Davida ina Philistia rama pan tih an han hrilh khan Lal Saula pawh khan ram danga kal tawh Davida chu um zui zel a tum ta lo ni khan a lang a. Tichuan, Akisha te nen Philistia hote nen Davida ho chuan han cheng ho ta a. Khatih lai khan Davida chu Pathian hriat hi a nia, finna pek a nia i ti teh ang. Fing takin Khang ho nena awm dun reng kha rem dawn lo tih a hrethiam vek a, Akisha hnenah khan ram a dil ta a. Akisha khan Ziklag khua, Israel ramri dep kha a lo pe ta a ni. Ziklag khua hi ramri dep a awm a ni a, hemi hmun atang hian Israel tana hnawksak deuh deuh kha Davida khan a fing asin aw, a run ta thin a ni maw? Amarawh chu an lal Akisha khan vawiinah khawi khua ngei run a tih khan Davida kha aa duh miah lo. Juda ram khua te run angin a insawi hlauh zel a, report pe tur tumah an awm loh nan a that chimit vek zel a, a vaiin tumah va sawi thei an awm lo. An ar mit lawk zawng zawng nen a vaw hlum vek zel a nih hi. Tichuan, Akisha laka rinawp leh tlak tlum a duh avangin, Akisha hnenah hian ral lak sum bungrua leh sum leh pai tam tak ranrual thlengin a pe fo thin. Hemi avang hian Akisha rilru hi Davida hian a la hneh em em a, a chhiahhlawh kum khua a awm tur ang pawhin a ngaih phah hial a ni. Davida run thin ram hi hre ngat se lang chuan Akisha hian Davida hi a zuah dawn lo. Kha pawh kha naktuk lamah Ziklag khua awm a dilna chhan pawh kha a hriat ve mai tiro. A mite nena zalen taka awm a, Israel te ana hnawksak ral Philistia ho beih kha duh tih a chiang thei a. A sipai zaruk zet mai hnathawk lova awm mai mai kha enkawl an harsa dawn lutuk. Davidan a hrethiam vek. Ei leh bar sil leh fen tur a harsa dawn a, ral lak sum kha an mamawh em em. Chu chu Davida hian a hrethiam a ni. Chutiang bawkin ral bei lova awm mai mai, kan thupui pawimawhna hi lang zel dawn a ni. Ral bei lova awm mai mai hi maw hotute tan ninawm mai an ni. Sipai reng reng pawh ral bei lova maw barik an awm chuan hei dal an duh si, Dailu an duh bawk si, nula an duh bawk si a, buaina a chhuak thin. Chutiang bawkin Kristian chhungkua inti si, ral um lo a awm mai mai, khum bet a dam. Hnathawhna chang hre lo, ral beihna chang hre lo, chung ho hna chu maw phun chiar leh mi rel a ni mai. A bak hna awm lo reng reng. Chuvang chuan Davida chuan a hre khiau mai a, ral beih theihna lai tur Davida chuan a thlang zel thin a nih kha. Ral hma promotion hmuh thin a ni a. Mahse khi hunin a zir tawh lo a, engtia rei nge ka sawi dawn tih pawh hi ka sawi chhin tlat lo avangin ka la hre bik lo a ni. Tichuan, hei naktuk atang chuan zaninah hei kan biakina maw Republic biakina maw ka sawi chhin vek anga a hun zat tur pawh ka hre mai dawn a ni. Tun hi chu sawi chhinna hman a awm ngang lo a ni. Tichuan, Israel ten Filistia ho an indo dawn ta a, Davida belh ber Akisha pawh kha a phusa berah Israel Davida te lam, tunah Davida kha chuan zingah tel a, an hnam bei tur khan an inbei dawn ta tak tak a. Davida va belh ber Akisha pawh kha a phusa berah khan a tang a. Chuvangin a mikhual Davida pawh kha a laka rinawm tura a ngai tlat a, ral beihna lo kal ve turin a sawm a. Khalai te kha ka chhiar a mak ka ti lutuk a, Davida khan a duh tlat mai a ni, Israel va beih kha a duh naran pawh ni lovin, engtinge tih kha pui a tiam a, a tiam satliah pawh ni lovin a tana mi tangkai tak leh hman tlak tak a nihzia lantir a tum bawk a ni. Khang te kha nia a tum tak tak nge a tih der tuman an hre tawh lo hei hi. Akisha hian Davida hi ring telh telh a, a hnena awm reng tur leh a tana vengtu a duh thu pawh a sawi hial a ni. Kha pawh kan sawi hman tawh lo anga khawvel mite hian an lam atanga Zoram Kohan hmeichhia te hian awt cheu a nia. Kan ram politics vir vel chu kan hre vek. Kohan hmeichhia ina Isua tana thil kan tih theih zia, ram kan lak nasat zia hria hian khawvel hian min awt thin a nia. Tlai pawh hi a fimkhur duh te tan chuan fimkhur a ngai khawp. Lalpa leh a ram tan kan tih mek lai hian lehlamah party mal bik tana tangkai tak Isua hminga ban phar tha thei mang si lo. Party tan chuan dam leng loh se, dam leng loh se. Khawvel mite hian min awh chang an ngah lutuk. Lalpa leh a mite hi khawvel hian thiana min siam an tum nasa fo vem? Fimkhurna tur a i dang. Bung 28 chang thumah khan a kar tla a awm a, Samuela thih thu kha a lo lang nawn leh a. I Saula mangang lutuk khanin Aien thiam Endor khaw Aien thiam a ko a, Samuela kohchhuah thu te kha a kar a rawn ti tla leh lawk a. Mahse kha lam kha chu kan thlir hman tawh lo ang a. Lal Saula hun laia Filistia leh Israel hote indo hnuhnung ber tur a lo thleng dawn ta a. Filistia mite khan fimkhur lutuk a ni. Akisha chauh khan ni lo. Kha kha pakhat a ni mai a, Gath khaw lal kha a ni mai a. A dang ho khan an phal reng reng lo. Davida leh a hote mi zaruk lai mai an zinga tel ve tur an lo thawk an hmuh khan, Hei! A chih lo ang, he mite hi kan zingah an awm thei lo ang. Ti lo chuan an hel phut anga kan indo hnuah lehlamah anmahni lamah an tang thut anga kan che vek mai dawn asin. Chu chu Akisha hnenah an lo hrilh a. Akisha khan Davida an hrilh khan Davida thin a ur em em mai ni. Mahsela thin ur eng ang mahsela phal chi a ni lo maw? Mi pangngai tan hmelma lam kan bula khawi teuh ringawt te chu ti chi a ni lo va, an phal ta chuang lo va. Tichuan Davida kha Kal ve thei ta lo a hote nen. Hetia Davida leh Akisha ten Israel bei turin an chhuak tih an hriat ve leh khan Israel hmelma chim awm em em mai Amalek ho khan Davida leh a nupuite nunaute awmna hmun Ziklag kha ka ro Davida te an awm tawh lo sawt an kal daih. Rang lutukin Ralbeia Davida a chhuak tih an hriat ve leh Ziklaka nunau awmte kha an lo zu rawn, an lo zu rawn te kha tia, an lo zu run ta a ni. Tah chuan maw an tih dan hi an sual khawp mai, an run satliah lo. An nunaute sal an hruai vek a, an thil neih zawng zawng an lak sak vek bakah khua an hal vek bawk a. Chu mi Davida leh hoten an han hmuh kha chu maw zak thei an ni lo, an tap ngawih ngawih mai a, lungchhe van kai takin ring takin an tap hawm hawm mai ni. Kan ram, kan hnam sualin min run a, theihtawp chuan Zoramah rawngbawltu tam tak kan awm a. Chuti chung chuan kan ram ralin min run a. Amaherawhchu maw keimahni chhiatna hi kan thup tlat zel a tam tak chuan. Davida leh a hote chuan kha an chak lohna kha an zahpui tawh lo. Lungchhe van kaiin an tap hawm hawm mai a ni. Keini chu nih loh deuh hi ti ro tam tak chu. Kan sualna kan zep a, kan fate sualna min an hriang tih kan hlau a, Mami hi sawn pai tur a ni lo. Thangliani te kawm vang vek a ni. Midang kan puh a, Mama hi addict tur a ni lo. Zam lo a te ho vang vek a ni. Kha. Puh kual tur kan zawng a, anni chuan tuman puh kual tawh lo. Lungchhe em em in an tap hawm hawm mai. Kan thupui sawi zel tur a la ni. Theih tawpin a tawpah phei chuan enge ni kha an hruaitu Davida hial mai kha lung a vawm hlum an duh phah ta a ni. Hruaitu nih hi hahthlak awm ti ru. Davida pawh nupui pahnih an lo la tel daih alawm. Chuti chung chuan hotu nih hi a va nuam dawn lo em? Lung a den hlum an han tum a nia. Mahse Davida ten a naute a bei ve lo. Hei tah hian a nia, he lampang hi ka fak nasa chu. Engemaw hlekah hian maw harhna han thleng sela, dik tak chuan thahnem ngai rual hi chuan he lam kan en tlat, kan upa lam lo tih mai mai te kan khel a. Mahse anni chuan min bei let miah lo. Mahse tak takah chuan maw sipai reng rengah a lal an lam ngai lo. Khawiah mah Commissioner parade in hmu lo ang. A lu bawk hlir a ni lam thin chu ni maw? Enga, ka harh zawk mai a, e, a tih zia hla ve ti ro. Sipaia reng reng a lal hian lam ngai lo a, a lal lo hi ni lam tlat zel chu ni. Isua Krista sipai tha tak angin hrehawm mi tuarpui rawh. Tih te pawh awm ve tho kha ka ti zawng khan. Theihtawp a sual ral bei a kan chhuah lai hian lehlamah kan hmelma chimawm Setana leh ho te hian kan inchhung a run fo thin. A hahthlak mang e aw. Mahni chanchin sawi dawn ula sawi tur in va ngah em? A sawi thei dinhmunah ka ding a. Mahni chanchin sawi hi Richard Wurmbrand te chuan ram lak nan a hmang a, ka ngaihsan ber a ni. Mizoram a lo kal te khan thla ka va lakpui nasa em lam mual a, ka pawm chawt mai a, an hmet zawt zawt mai. Hei keite hi Isua leh a kohhran zarah mahni kan zin rei ber khua kan hmuh loh kha thla sarih leh ni ruk min tir bo a ni kan Synod programme ah. Ka nupui fanau ka hmu lo. Kei phei chu senior hnua nupui nei chauh ka nia. Naupang tein kum 44 ah nupui ka nei ve chauh a. Tah chuan fa kan nei ve ta. Ka en chim loh ka ril a rah. A tawng theih hmain kan synod in min tir a, hawna a awm tawh lo. A inzawm zel mai si a. Battery hi kan ni bik lo maw? An hah tawh ang lo tih hian awm ngai lo reng reng. Tha thar hian min lo chhawr miah miah mai si a. Tah chuan enge awmzia i sawi na chhan? Ka zin hlanin ka fa a tawng thei ta. A nuin min rawn phone a, Bawihte pa, i fa tawng thei tawh sin. Phone khan pe teh, han pe teh, a pa tih tir rawh u. A Pa an ti mai chu. Khawvelah chu ai hlim awm chu ka nunah la thleng lo asin. Ka Hallelujah ringawt mai a ni ka lawm lutuk ka. Hallelujah ka fa tawng thei ta para an khawvawk lian ber zawng ro u. Chu chu pick up kan hai a rang a Bawihtei tawng theih kan lawm dawn nia ka ti a. Ai, tarang chuan ka sim tawh, vawk lian an lo hre leh lutuk a maw? A tawk zawn mai tur a nia, a lian leh lutuk an lo hmu laklawh si a. Sum leh pai a hau tak lutuk khang kha chu. Tah chuan vawk lian em em mai kan phur ta a, hlim em em in kan tlan hawng a, Bawihte, i pa ka lo hawng e, pawm chat a, mi en vung vung a. A pu an ti. A nuam hlawl lo. Ka thlauh dawp lo kha a va han ni hlawh mai mai em? A pu ka ni lo, a pa ka ni. Maw? Ral ramah theih tawpin rawn kan bawl a. Aw, in lamah ngati nge ni le? A va mak ve. Lehkha thiam lo ka nia, lehkha thiam hi ka duh ve a ni. Tun hma chuan Pu Nghaka kan Synod ina Reverend kan pek hma zawngin Pro Pastor lai hma atangin kan zui ve a, lehkha thiam loh hi hahthlak asin. Lehkha ka thiam lo vangin ZEF te a lo chho ta a, ZEF hruai turin Canada, Australia an kal ta si a, kei lehkha ka thiam lo a, kal ve ngawt theih tawh lo. Tichuan a tawpah lehkha thiam lo Pu Thangsiama nen team kan din ta. Lehkha thiam loh hrehawm zia chu maw Pu Nghaka International Speaker zuitu FC Lungngailova Holy Heart School neitu kan Kohhranah lawi dun kan nia Republic Kohhranah. Tichuan kan upa Selet Thanga te khan kan haw hi report min pek tir a. Hei kan rawngbawltute pahnih FC Lungngailova leh Kelal Ngaihawm an lo hawng a, Kohhran tawngtai puina i lo ngaithla ila, lehkha thiam an phei a. Kohhran ho tawngtai puina zarah Boston-ah crusade kan nei kha hlim takin Pathian hnathawh kan hmu a. Khami hnu khan Australia-ah crusade kan nei leh a. Kar leh leh pekah hian Netherland lamah kan kal leng a. Ngaihawm a, phei ve a. Zawng inah kan zo si a, luang pawnah kan tan leng a, kan ti chu fiamthu ka thawh miah si lo a maw? Mipui an nui dur dur mai ni. Chuvang chuan khaw nge ni? Lehkha ka thiam lo tawh a, ka fate an thiam ve theihna tur hian diet lecture te ka rawn a, theihpatawpin mithiam ka rawn a, lehkhabu ka zawng kual a, a pian dawn atangin uluk takin kan enkawl. Kan theih tawk, mi tina tih tur an tih chu kan ti vek, ti lah vek chu dik lo ang, kan ti nasa lutuk. A nu pum chhunga mi biak tan tur an ti thla thum a ni atangin ka be tan a, tichuan a nu dul ka zu taka zin haw hian Bawihte min hmu thei lo te hi ka ti a, na men lovin ka lawm alawm. A lo chhuah dawnah nu hmuh turin naute chum tak tak in a tar tur an ti a, kan inte chu maw Children home hi ni ringawt mai a ni. Tar khat vek a. Tichuan a tawpah lehkha lo zir thei ta a, pre-school ah kalin a dawtah Roman school ah Don Bosco ah nursery ah kan dah ta. An exam a, amah chauh zu fail a mawle. A va han tul hlei lo ve aw. A lo hawng a maw? A thianten an lawm vek sia, lawm a ngen ve tlat alawm. Ka neih chhun a nia, ka lawm awm em ai. Lawm a ngen alawm, a la hrethiam lo a. Tichuan vawksa buk tlem te kan lei a, kan lawm a. Tichuan kan awmna khi mi khaw hming sawi zel kan synod ten a khaw hming hi chu sawi zel tawh lo la an ti a, chuvangin kan insum ange. Kan awmna upa pakhat an senior Hun serh hmang turin ka sawm a, a tal buai khawp mai. A rawn ding a, Pass lawmnaah hian ka tawngtai fo tawh thin a, fail lawmnaah hian ka la tawngtai miah lo va, a eng lam hawi nge maw kan cham dawn le a ti a. A buai ve nak mai, Upa senior pawh. Enge ni Pu Ngaiawm i sawi chhan kha sawi duh ula sawi turin va han ngah dawn ve aw. Theih tawp chhuah sual ral bei a kan chhuah lai hian a lehlamah hmelma chim awm zet mai hian kan inchhung hi a nghaisa thin a nih hi tiro. Hei hi a hrehawm mang e aw. Chu mai ni lovin hruaitu ber ber te pawh vawmhlum duhna hial te pawh thleng thin. Aw kan hruaitute hi ka lainat thin a ni. Ngaia nga pawh hlawn nei hleinem. Heng kan bial hruaitute hian anmahni ta tur pawh ni lo buhfai tham, Kristian chhungkua an tihna lamah an hmui a pan vek tawh a nih hi tiro. Theihtawp chhuahin tan an la a, chuti chung chuan kan sel luai luai mai si a. Dik tak chuan ka khawngaih thin asin heng hi. A sawi tur a van tam em? Khalai kha ka ru remchang a ila El Bethel Speaker ropui lutuk Pu Hminga te kha ka van khawngaih thin tak. Ka ti khawp khan Mizoram in kan hlawk pui a, hei tunah pawh Chaltlang bial pawn kan hlawk pui a ni. Zoram bial hlun tak kan ni. Kha lehlama kan luh dawn tum phei chuan Pastor Thangpui Liana nge nia kan upa senior te khan Rev. Lalchhuanliana'n veng hlui atangin min hruai chho a, First impression ah kan upa te an han ding a, Saiai thanga kohhran kan ni a an ti a, maw ka mitthla la cham reng mai a, kohhran hlun, bial hlun kan nia tiro u, mi entawn kan nia hei a thlenna ngat te phei hi chu Zorama kan officer ropui tawp maw? Heta tang hlir mai kan kohhran atanga lawi hlir mai hi hei Zorama chuan a nih deuh mai hi a Chief Secretary hi a ti ro. Ente chutih rual chuan en chhin teh aw. Hruaitute sawiselna ka lainat El Bethel Speaker te kha aw rinna thlai chi a kut a lut a. Champhaia in lianpui a nei an ti a. Mahnia Champhaia kan han kem a, ka sawi chhuak a, a nupuiin tap zawih zawihin min lo chi baih a, ai a nupui phei chu maw ka khawngaih lutuk, va awk tiat lek alawm a lo ni le. Pu Ngaihawm kan pa hming i lam kha ka van lawm em. Pu Ngaihawm Lalpa ruat i ni, lo ka rawh chaw rawn ei rawh. Khi khi maw Pu Hminga te in lian pui an tih chu. Tak takah hian ka in te pakhat pawh tiat hlei nem. Tikhian khi khi in lian pui champhai a nei. Rawngbawltu min sawi duh dan te hi chung chu nia. Revival speaker min han sawi a, theihtawp a chhuak kan inti ve a, hna bansan tein chanchin tha kan hril ve a. Tichuan kan Synod in ti hian min chhum a, min chhum zel a, a tawpah TADA chhete min pe a, chutah hlawh an nei te an la ti leh a. Heng Teimaw Mission Veng Biakin puiah Rev. Lalchangliana'n sawi rawh a ti a, Moderator leh Secretary te an awm thup mai a, i sawi rawh a ti a lo mawle ka ti a, ka sawi nghek mai a ni. Min pek dan te pawh kohhran hian an lo hre lo va maw? Ni khatah zathum min pe thin. Speaker pawh zathum, a sawi ve miah lo pawh zathum. Thla thum pawh cham mah ila ni sarih tho. Maw? Kum thum pawh cham ila ni sarih. 15 pawh kal ila mi pasarih. Chu zawng chu min pek dan a ni. Chutah speaker hovah sum a tam, revival speaker ah sum a tam an ti leh a. A chang leh sum enkawl dan te kan zir a. Hei, sum enkawl dan chu kan thiam. Enkawl tura vang a ni. Chutah i kal zel thin teh a, diriamna chi tin reng mai kan han tawk a, chutianga hlawk chuan lo kal ve rawh u ka ti thin a, an duh leh der bawk si lo a. A va mangan thlak em! En chhin teh, Kohhran te hi min sawi sel a ti rawh u. Kohhran tui tlan a kang tawh, a chhung ata lo chhuak rawh u, an han ti a. A thlukah hian kan buai thin a mawn le. Maw? Kohhran tui tlan a kang tawh, a chhungah hian lo chhung atangin lo chhuak rawh u, an han ti a. Kei chu maw ka thin pawh rim lo ka nui a za tlat zel a ni. Khawvel tuitlan zawng zawng hi kang mah se la, Kohhran tuitlan a kang ve dawn lo. Ente chatuan hmangaihna an tuinung lui te lo chhuakin i fate zawng zawng a chawm a tlak chham reng an hlau lo. Chhandamtu nak thianghlim atanga thisen leh tui lo luang chhuak khan a kohhran ho chu a chawm a, chatuan pawhin a kang dawn lo. Lehlamah chuan maw ka ngaihtuah thin a, sawichhiatna a lo thlen hian hruaitu zahawm tak teh u, ka teh ber chu thei rah duh deuh chuan do vak zel mak lutuk. Serthlum rah duh em em te hi maw an do vak zel, char tin ten an do a, dui tin ten an do a, mahse mak deuh chu maw a do tuan rah ngai miah lo. Dui tin rah in ei tawh em? Char tin rah in ei tawh em? Kan Kohhan hruaitu, bial hruaitu te pawh maw Isua tan in rah tam poh leh dotu in mamawh alawm maw le? Chuvangin kha lam kha chu maw i kalsan zel ang u kai, a na lo teih teih em ai? Teirah duh deuh chu an do thin awle, a tawpna a thleng dawn ta. Hetiang tuarna hrang hrang hmuhsitna, sawichhiatna tuar lai hian Davida hi a indawm kun mai lo a, Lalpa a inti chak zawk a ni. A va ropui em! Tunah kan ram, kan chhungkua, kawng hrang hranga hmelma, Setana, Amalek ralin min run lai hian indawm kuna thu mai mai lovin Lalpa ah inti chak ve zawk ang u le. Davida chuan puithiam Abithara hnenah, Puithiam kawr mi va laksak teh khai. Abiathara chuan puithiam kawr a laksak a. Davida chuan, Chung ho chu um ila ka um phang em le? tiin Lalpa chu a zawt a. Lalpa chuan, Ani chuan a chhang a, Um rawh, i um pha ngei ngei ang, i chhan chhuak vek ngei ngei ang, a ti a. Davida leh a hote mi zaruk te chuan thahnem ngai takin Amalek hote chu an um ta a. Besor lui an thlen khan a sipai zahni an chau ta a, a chau te kalsanin mi zalin an um leh ta zel a, theihtawp chhain an um zel a, a tawpah an um pha a. Tlangval mi zali, sanghawng sei chung chuang tlan chhe hman tih loh kha chuan that chi mit vek a, Amalek hovin an laksak zawng zawng an la kir leh vek a, sala an hruai zawng zawng an va chhan chhuak ta vek bawk a ni. Chu chu kan thupuia kan thlan chhuah chu a ni. Um rawh, i la um pha ngei ngei ang. Haw teu tun tumah hian Aw, kan chhungkua a ni emaw, kan ram a ni emaw, kan thenawm a ni emaw, Setana Amalek ralin a run um tur hian Lalpa inti chak ila, Isua hmachhuanin ral i um ang u. Lalpan a thutak thu malsawm rawh se. Amen.